chỉ bảy vắc u hey với nãy hiền cần thu bụi tụi sắp trong hiền cần vua mi dâu trong hàn vua đàn hi cái thiếm mấy rồi chú one day at a time tí này mi dâu trong dòng cho nên tiền ăn đắng ní tin bắt hiền thủ bắt hiền nên ní khát bên khát dễ linh bắt hiền nên ní tin tí na ang tập bỏ anh thấy không chú mà thay bung rục trang sum thum pali trang hiền còn là chúa cả cần chia ra năng nghe mà thay bung rục trang sum thum pali chú vangin atu katan lung kham su atu chuan ama ta na ngai to chop don si ni khat shom hi ni khat atana to ke te ni ka bible share hi le lin thar ani awangin in bible mi nen khan ainang che lo mai thei chu wangin atu katan lung kham su atu chuan ama ta na ngai to chop don si ni khat shom hi ni khat atana to ke te ani hei kan nun hi ring tu kan ina ha kan nun hi engtin nge a thanang engtin nge kan kal zelang ti te ani lo point nun khur thuk nun hreom har satna antinan depression emo anxiety disorder emo kan neya kan nunin lau zong lo neya chuan kha kan ngai to kan lau le thina chutiang huna chun engtin nge kan omang kan nunin lung khamanga lut tu ka engtin nge chumi la ka chun ka zale nang engtin nge pathian nen hian kan in hnaya engtin nge pathian ka lu thuk zok thayang chutiang rang chan na chu bible a hian mathai bungruk chang somthum palina hian omani nikhat atan nikhat one day at a time voin tukin kalo har kha nangpo lo ngai to ra tukin ilo har kha tukin kalo har kha pathianin kanuna tum anei le min hril du anei le wangin kalo hara voin hi pathianina min pe kani voin hi asiam ania ke po asiam kania voin hi katana asiam ani chu wangchon voina hian ka hrele don ani ti kha kan rilu hemi thu hian kan rilu lu ta se exodus bung som paruka chuan bung som paruk chang lia chuan mana pathianina apek thu kan hmuwa amma ro chu mana kha tam tak atla amma ro chu ni khat la tok zel sar turin ati ni atu ka tara loin char khol turin pathianina ti lo khani kha hun khanin mana kha an ei khop zel an lo charang tam takatla ti chuan an lo char khol chuan a troi thina kalo va chuak ta en tinan manna halo oma kani khatla to ka char mayang atu ka ta nak tu ka chuan tingen yang tin khatianga kalo in chut boi ngai lo in pathian atu ka manna kha min pele do ni israel da hun lai khan khami hun lai khan balet ta il chu ni kan nun hian in nun khan tuna emo nakina emo ani mai thei nun khur thuk har satna lung kham nga na rilru sham rilru kho har kan to hian ani na taka chuan thil hi kan ngai to vaka chutiang chuan alo om mai nga chumi khami huna chuan thale ka thil ton tur nakuma ka thil ton tur emo chumi kum chu local zel ta se engting eng ti kan ngai to na sat lut tu ka wangte ka thil ti sual khan nakina chutiang khatiangin ka chunga engemo aron lan chho tir lengem ti te khang sang kan ngai to lo thleng tur cheng sa po ni lo kan ngai to na ma ni ngai to na kan lo man awanga kan lo buai thin na zong hi khatiang zong kha pathian thu chon mathai bung ru chang som thum pali hen aron pai thave kani thil thui lu tuk lo ngai to su thil thui lu tuka nakin le zelo om tura indil du lo pa da vak su voin atana intana ka thatna ron lang chuak hi lo muzel zong ro uti thil ti sual to tam tak inei mai thei nang pon ke pon ka neyang I chung te pon an neyang I thien te pon an neyang ama ro chu pathian nei tu kan ni wa nei thlang na chu ama mangai tu tan chuan kan nunga kan pal nok zong le thil thaeng po pathian in kan mahun siam rem nan a mang thri na ni ti rom bung ria ta kan hu ni chu ring tu te kan nia kan ni le pathian mangai tu kan lo ni ven a mangai na chang le tu kan lo ni na wa nei thlang na ni chu wang chuan chu thil pani kan soi pakhat chu kan ring tunun kalnan le har satna hreom na lungai na nun hreom lungai thak thil ton hupur om kan nei huna kan om dan tur bible min no thrilani chu wang chuanin atu ka tan lung kham su mo atu ka tan lung kham su karilu lo ti hreom thin tu chu keima nge ina kalo ngai tua
i enting nge chumi huna chuan enting nge naktuka enting nge karle kalo ti thina wangin kalo lungai thina ni chu tak mai chu bible in i thin lung zong zong in lalpa ring la nang ma hriat na in hatsu min lo ti ni ma ni hriat na in hat tura hrin kan ni tlat lo vai ma ni hriat na kan kal chuan an hnu lo ka ke ma ni bok kan in pal noka kan boi le thin chu wang chuan tukina iron har kha pathianin inuna thu a soidu a soile na hun tura ni ti hriala chumi ringot zok chu saptong kan mang lo ka chumi ringot zok chu focus la chu ta chun iril ru da la thil dang iril ru aron lu don po in pathian thu a zok pathian thu lalpan voina hen nge bin thil du an nei zok a hen ru ka da don ani tila naktu alo thleng lenga khuaron wara iron har rolin lalpa voin hi ka tana isiam ani keima po isiam kani chu han voina hian I o katana I fiatu iron da le chu chu ka char le do ne chumi rual chuan iron har rol khan thil dangin ron nang telang che har sa na rang ni zana mi angai reng khan ron nang che ma se chumi tan chun kongken ula pathian thu inu na lo lu tur zok tan kongken la zong tu te ne na lo man pek mang pathian thu in zong tu te ne lo man pek mang chu pathian ani ti a soi chon ani ni mai ni mo chu wang chuan voina pathian thu pathian ina I chakna ta nga lo pek che sam som ni pathum changa na khan mido tu te bit mo ka ma do ka min bo sai thena ti inunin khur thuk adai lai te har satna lian lutuk I cholo adai lai te khan pathian chuan ima do kan lo bo sai ta chuan chothatin reng har satna itne zel tur chotha lo da chu chu enge kan ti chuan pathian thu ama thu hi ni chumi nen chuan alo muak thin che chulam ei lo chuan iril ru ha na lam iril ru hreom na lam khovel thil lam ilo en le chu chuan a chom ta che lungai zel lo ngai na om no chu wang chuan ani pathian thu a zok kanin chi angai thin ni ka thian du tak one day at a time ti hi poimo lutuk seitong khan chu in man tangkai thiam chuan ni hi ho tak angin ingai to lo ni khat jing ron chuak jing dar nga daruk vel ni ron chuak hi pathianin apek che ni ti hriat to chuan khani kha I pai thon mai I phal to lo chu ni man hlok dan po chu alo ni chu wang chuan inunin khur thuk adai huna emo ani lopon I ring tunun than zel na nemo ni khat zel hi atok ni khata pathianina I chunga a thatna le a thu soitur aron thlen thin hi itan atok chu ini khat dos zel ani chumi ang chon local zela I ring tunun asang zelanga a chho zelanga le I har satna kuai ngetlat tu cha kha pathiana I focus ida tlat chuan a than chho pi changa I har satna khan a hlat til mai che lalpan mal som chero se